movie in tran na chuan mu se chuan a bial pa li tian a hne na chuan a hna thaw delivery na chu a top san lo ani chuan an in ka chu ti to pa voin li tian ero a hril hai hle chutia an ti dun lai chuan li chhung ko fanu nei chhun chu ron langin li tian chu hun rei tak a bo nuwa an mu le ta ka wang chuan ani na te poma li chhung ko a hruai le tur chuan a ron khal chung thu a hriat nuwa chuan li tiau chu alu ron hai thutin damdawi ina a awm lai te chu hre chhuakin tunge ania eng chhung ko atanga sei lian nge ti te chu hria in a u nau pa le u nau nu anu le pa tena fa atana an lak chung mi te pahnih chuan ani na te chu saka a hriat na hlo hiala damdawi ina an lo enkol dan te chu hre chhuakin a thin rim ruviau chuta a bial nu mu sia ila chuan li chhung kwa ilet ani chuan ka bele to ngai lawang se ti in sum wanga in ngai zong anga an soi vel chu alo hlau ve hle li tian ero chuan chung a bial nu thu soi te chu dot vek ani thu le li chhung ko ro chung tu ani tur chu an du lo ti te chu hre chhuakin a u nau pa le farnu an falak tena tiang tak maya are theya an siam chu phubala ka ti chiatumin li chung kwa a le tur chuan thutuk na chu a siam ta chuta li tiau chuan a chen na hmun tur an va thlen chuan ro pui ati ni ngei tur ani chung building lian tak chu thlirin mak ti tak hian ka ang phuau chung chuan a thlir ta dau mai chuta a ril ru te chuan heng thil zong zong hi ka ta vek tur an nia ma se nang le i tho pui ten hreawm takin min siama ka ni na le ka ril ru te thleng hlavin ka thil hriana zong zong chu hlavin min siama tuna ero chuan ka hre chuak towa ka thil nei sa te kala le vek dawn ani ti ril ru chungin a tum chu len ngei tum chuan a din hmun chu a sawng het na saviau chuta anu le pa tena fa atana an lak a u nau nu chuan he in ro pui tak hi delivery na thok chung khan i nei thei ngai dawn lo i ti tur le i ti lo tur hriala i awmna hmun hria ang che ti in a lo vo li tian a chuan a hriat na te chu nei le to in chunu hne na chuan ka awmna tur ka hriat to le ka ti lo tur min hril turin eng dik na san vo nge i nei hi ka ina nia ka pa ina a fa pa hodon chu wang chuan eng ma soi thei nei lo ti in chunu chu alo vin le shrep hun rei tak pa fa in mutalo chu li tian a pun apa a hring tu nge a mu le ta ka chuan a zam ru ve viau apa chuan hruai lutin chuta anu chu ron tong chuakin li tiau hun rei tak yom bova kan chu ko in kai hruai dan te i se om si lo thil eng po i ti du chuan i pa ti buai lovin i u nau te pahnih i hril mai dawn nia ti in chuta chen ming chuan ni e thil tam tak hriat lo in yang en thianan kha tiang i kor hak thing lutuk ang te kha kan chung ko a chuan hak lu arem lo ti in li tian chu alo musit viau chuta li tiau chuan fing tak mai hian hei hi thing in ti emaw delivery na thok ho hi in musita mo ka pa po he tiang mero pui tak ani theina chan in hria em rim taka thokin leile na ate thokin heli chung go ro pui tak hi adina sin ka na tho in musit ani chuan ka pa po in musit ti na ani ti in thuak chu a vor viau li tiana bok chuan hei an fa padik tak ka lo le towa nang kanau du tak i chung te kianga i le to mai do rem ni ti in chen min chu aron ti hlau thong hle chuta chen min a chuan an hno chhuah mai chu hlavin anu le pa kianga chuan thing thi in anu le pa tak ang chia angai thu te chu vasoin ma se aruk tak chuan li tiana din hmun le ani na chu sak chu an tum ru viau li tiana din hmun chu sak an tum tlat chan chu li fa pa nei chhun chu li tiana hi ni in chen min a ero nurse tena an no sen laia chen min a zawk hi li tian emotia an pek pal khani in chuta meichhia ero hi chu an falak chup ani chu wang chuan chen min a le he nu hian li tiana din hmun tha tur zong chu sak an tum vek ani
Sin chu in thlakin Litian chu principal u chuan zirlai te hmaah chuan in hmel hriat tir na in chuta Musia hi Abiel ni lui chuan alo hmuh chuan nangni ang thing tlang atanga khawpui a awm delivery hnathawk mai maiin he college hi phu in hriam ni ti a chuak ngal tur a rawn ti in Litian erawh chuan chu Musia hi chu chang ngalin Ishe na nge principal upon in hmel hriat tirna min nei zo chia kha ti in delivery na thok ho ka musite eke bale te min ti I thom no in bel ho zong zong kha ka lei sak lo che omem poisa in min rulet vek ro ti a ron changin sia wi chu a hnara lian hle chuta akianga lo om ama ho em tu chuan an u naw in lai chin na te chu soi chuak hau lo tu chuan ron soin chu thil chu anu du dan le ama thu chu zom sam tu chuan lo ti in Litian erawh chuan tunge ini chu tiang soi turin ti a hrilin an ni na zong zong chu soi chu sak vekin zak takin ama ichik tu te chu a siam chuta zenwai chenmina kai zaveng tu chu lo tho chuakin engtin nge li chung ko fa nei chun za lo taka I soitia ku thlak chu tumin ma se Litian ero chuan chu adu dan chu hlot tlin tir atum lo dokana chuan a rek bet chatin che theilovin asiam zui ngal Chenmin chuan principal hnena Litian chu mi khut a thlaka wanga hremna pe a college atanga hnot chuak tur chuan thu pe in principal po chuan alo pompui viau Litian ero chu ngoi rengin zamna nei hau lo chuan apa ho sakna tawma in la million ho chu a hlau lo na sa hle principal hnena chuan in soifia po tum lovin ama dik na chan vo chu hrekarin apa chu phone call a bia in thil then dan zong zong chu a hril chuta apa chuan principal chu phone pe tura ti in principal le apa an in biak chuan apa chuan a fapa dik lo taka pu a college atanga hno chhuah atum thu chu hria in chutiang itum ani chuan itan a tha lawang ti in principal po chuan a thu chu a sut le ngal chuta an principal chuan ni thum hnuah maths test a awm tur thu le Chenmin chu an college a pakhat na din hmun lo reng thin tu ani wang chuan fak hle in chu te sa pakhat na din hmun hau tu chuan khovela mi hau saber chu interview an nei pui thei thur thu chu shilin zirlai te po chu chu thil chuan ki phur viawin ama ero chu pakhat na din hmun hau reng thin tu chu Chenmin chu ni in ama tho chu pakhat na tura an ring Litian ero chuan an principal thu puan chu hau ti takin alo beng khon ve lem lo